A sola tiang tlanga cross lung tan chu a ding tuarna leh mualpho tar lanna chu. Kei ka tan chu cross chu ngaihhlut awm ber a ni, misual tan mi tha ber a thi si. Chu cross chu pawmin ka vuan zel a, thla fam dai rial ka chan hma lo chuan. Thla lovin ka vuan tlat zel ang a, Lallukhum hlu chu ka la chang a. Aw chu cross khawvel mi hmuhsit leh en dawng chu kei ka lung lai kuai tu a ni a. Chung Pathian beram no van ropui kalsanin Kalvari tlanga puthen vangin. Chu cross chu pawmin ka vuan zel a, thla fam dai rial ka chan hma lo chuan. Thla lovin ka vuan tlat zel ang a, Lallukhum hlu chu ka la chang a. Chung Pathian hrei duh leh thil thlen luang cross ah chuan van hnuai thang thil mawi ka lo hmu a. Kei misual ngaidam leh min ti thiang hlim turin Kalpa Isua tuarin a thi. Chu cross chu pawmin ka vuan zel a, thla fam dai rial ka chan hma lo chuan. Thla lovin ka vuan tlat zel ang a, Lallukhum hlu chu ka la chang a. Rinawm leh nghet takin chu cross chu vuan ila, hrehawmna leh mualpho dawn lovin. Nakina van ina min la hruai khawm anga, chatuanin ropui na kan chang a. Chu cross chu pawmin ka vuan zel a, thla fam dai rial ka chan hma lo chuan. ka la chang ang. Chu kraws chu pawmin ka vuan zel ang. Thla fam dai rial ka chang hma lo chuan. Thlah lovin ka vuan tlat zel ang a, Lallukhum hlu chu ka la chang ang. Lallukhum hlu chu ka la chang ang. Lalpan kan zat an min sawm sak rawh se. Kan Pathian hming thianghlim ropui leh zahawm tak hi fakin awm rawh se. Amen. Lalpan Hrethiam takin, tui ti takin, ngaihnawm ti takin, ning lo takin, kham lo takin Thlarau Thianghlimin ngaihthlak tir cheu rawh se. Amen. Tawngtai Lalpan a chhang tih ngam a ni a. He Kohhranah, he khuaah, A ram thleng turin kan tawngtai a, ka tawngtai a te pawh kan ti ve hial ange. Harh tharna lo thlen theihna turin ka tawngtai a, tin mahni khan kan nula pakhat thuzir zinga mi helaia thu thin ka ti a, a hming ka hre chiang ngam tawh lova, chu pawh chuan kan thian dunin a ti nge kan unauin kan kohhranah harhna lo thlenna turin Kan tawngtai a thla hnih vel chu a ti a, ka lawm hle bawk. Israel ho kha anmahni duh hun hunah an kal lo va, anmahni duh hun hunah awmhmun an khuar lo va, chhumin a hruai ang zelin chhuma invawrhsan khan a kal a, Anni pawh an kal a, chhum a din khan awmhmun an khuar a. Chhum a la din tlat chuan kal duh tawh mah sela, va kal hmasa nih khan awmzia tak tak a nei lo va, awmzia nei lo reng reng a. Chhum a kal tawh miau chuan helai hi nuam ka ti rih em ai a pawh ti mah sela, A daha mai mai an ni dawn a, chhum a kal tawh miau chuan kal ve mai kha an tih tur a ni ber a, chhum kha an en a ni. Chutiang chuan keini Zohnahthlak te pawh hi chutiang deuh hlek chu ni a, hmanah thingbul lungbul ramhuai bia Ramhuai kan biak kher loh pawn ramhuai tlawn Kristian la ni lo hrim hrim an ni a. A sawi mawi thenkhat te chuan Mizo te hian ramhuai kan be ngai lo reng reng a, hman atang tawhin kan biak kan Pathian chu Khuanu Khuapa an ti a, hriat ngai loh Pathian tan te an ti a, ramhuai hi chu an hlau a, an tlawn a, tinatu an ngai a, an inthawi thin. Pathian chu. A ramhuai a ni lo, Chungkhua nu, Chungkhua pa te an ti. An ti a, a eng pawh lo ni sela, Kristian kan la nih loh lai kha ramhuai bawi a ta Pathianin Isua hi lo ring ve tawh rawh u tih chung zawnah chhum a ding a, koh chhuahin an awm a. Sailo lal ten do hle mah sela, Leiah lalin do mah sela, A ram a la zau zel ang a tih ang khan Sailo lal te enge khaw dang dang hnam dang dang lal ten do mah sela an do hneh thei lova Kristiana. An in pe puk puk mai a, Faro an tih ngaihna hre lo ang khan Sailo lal leh Zohnahthlak hnam dang dang lal ten do mah sela tih ngaihna an hre lo va. Chutah chuan a dotu apiang an tlawm zel a, hun a lo kal leh a, chhandam nih inhriat chung zawnah chhum a rawn ding leh a, do a hlawh leh em em a, a dotute chu midang an ni lova, ringlo mi an ni lova, Kristian ni ve tawh Kohhran hruaituten namen lovin an do a, an do dan chu a namen lo em em a ni. Nimahsela, an do hneh lo a ni. Dotuten engtinge damlaiin chhandam nih kan inhriat thei ang? Chhandam nih inhriatte chu thih hnuah a ni ang chu tih kha a ni a. Nimahsela, thutak chu chhandam nih inhriat kha thutak a lo nih miau avangin do a hlawh a, do hneh chi a lo ni lo. Chumi hnuah chuan harhna chi hrang hrang Zofa hnahthlak te awmna tawh phawt tuam phak hup hup chin a rawn chhuah apiangin do a hlawh zel a, El Bethel tih te, Taite tel lo chuan tih te, khatiang harhna kha a rawn thleng a, do a hlawh em em zel vek. Nimahsela do hneh loh a ni zel a. Khawchhakah chuan sangha zakua 85 riat ruk atangin thutak kan tih bera hi ti mai teh ang a lo chhuak a. Riat ruk riat sarih velah chuan do a hlawh ta em em a. Khawthlang lamah chuan kua hniah a rawn inmung tan a, namen lovin do hlawh a ni leh a, kohhran atanga inhnawh chhuah ur ur te lo ni a, nimahsela do rem chi a ni lova thutak a ni tlat a. Chutichuan a dotute pawn An do hneh lova, a dotute kha an do a lamah an tang zel a, an do thu khan a man zel a, a man zel a. Tawk fang chumi chung zawnah chhum a han ding reng a, chhum chuan kal zai a han rel leh a, 1000 pali atang vel in han ti phawt mai teng a kum te chu khami kum kha ni e tiin sil chhut angin nem nghet thlap. Thei lo mah ila. Thu awi tih chung zawnah chhum a rawn ding leh a, thupek zawm tih chung zawnah 2004, 2 5, 2 6, 2 7 ah na em em in do a hlawh leh a. Do chi reng reng hi chu na taka do a ni zel a. Hmai sen aw khur khawpa inhnial te chhuak a do hlawh a ni a. Nimahsela, chu pawh chu chumi chung zawnah chuan chhum a ding miau a, do hneh chi lo ni lo a. A dotu apiang te kha a man zel te a nia, man lem loh te pawh awm thei zel bawk a. Tikhan thutak fa. Pathian thu awih chak a awih ngam lem lo, awih loh chu hreawm ti si, awih dawn a awih dan thiam lo leh awih ngam lo tam tak Lalpan han hip a, Pathian thu pek zawm nuam tihna kawngah tunah hian chumi chung zawnah chuan chhum a ding a, nthang harh mek a, chu chu thu tak a ni miau a, Bible pawn a sawi a. Psalm 119 chang 151 ah, Aw Lalpa nang chu i hnai a, i thupek te chu thu tak a ni, a ti tlat a. Chuvangin thupek hi thu tak, i thupek zawng zawng te chu thu tak a ni, a ti tlat a. Thu awih chak Pathian hian Vaivut in meiling a khuh a, a ling a lang lo a, a lumna pawh vaivut vut kan ti zawk ang chu, vut thuk vut khan a lo dal a, mei vap khan a lum lem lo va, a chhungah chuan meiling nung a awm a, kha khan a lo khuh hi lo ni a, chu chu han chhem kiang ila a chhungah chuan ling tha tak hi a lo awm a, chutiang deuh chuan helai phai zawlah pawh hian chhung nung Pathian chi. Pathian thupek zawm chak a lo inral ring reng. Pathianin Thlarau Thianghlimin a khuhtu mei vap a han chhem chu an mit a lo keu a Lalpan lawm takin a chawm tan ta mek a. Pathian a lawm em em a ni. Pathian hian tun hi hahdam thlak a ti a. Pathian lung hi awi em em a. A fate thu awih chak hmel a hmuh hian Ka mitthla lan dan tak chuan Pathian hi lawm avangin a hnuk a ulh teuh ni ang te hian ka mitthla dan chu nia. Bible emaw thlarau emaw lampang nen pawh ti dawn ila indo chi ni bik lo ang chu ka mitthla dan chu. Fa ten thu an awih hi ka fa te thu takah an awm tih ka hriat a liam a, lawmna nasa zawk reng ka nei lo ve tia Johana lehkhathawna kan hmuh pawh kha Thu taka awm a ti a. Pathian lawmna ber chu a fate thu taka an awm a ni a, an awm a ni a. A nih leh thu taka awm chu enge ni ta ang le? Tichuan, Tu pawh thu taka mi apiangin ka thu an pawm thin, a ti a. Thu taka mi, thu takah mi a awm chuan a thu an pawm a lo ni a. A Bible leh a Bible kha a inhrilhfiah zel a. Tu pawh thu taka mi apiangin ka thu an pawm thin a nih chuan a thu chu ti suh tih leh ti rawh tih leh ka tih zawh sak tawh che tih kha mi pathum kha a ni mai a. Tih zawh sak chu rin mai zawm ngai lo, zawm ngai lo ti ila tih ve ngai lo. Ti rawh tih leh ti suh tih kha chu zawm ngai chi a ni leh mai a. Beisei rawh a tih kha chu thu tiam a ni leh mai a. Chumi awih chu thu taka awm. Ka fate thu takah an awm tih ka hriat a liam a, lawmna nasa zawk reng ka nei lo ve tih hi a thlawhna chhandam nih inhria kan nih lai khan kan chang thlan a, thu takah ka awm kan tia, dawt chu kan sawi chuang miah lo a, a lo la famkim miah lo. Kha chauh kha thu taka awm tih tel lo a, a thlawhna chhandamna hmuna kan awm kha thu taka awm kan ni kan ti a. Kan lo ti dik reng na a, kan lo ti dik ful miah lo. Kha lo kha thu taka awm tih hi awm dan tur dang belh chhah tur a lo la awm a. Tu pawh ka thu a mi apiangin, aw, thu taka mi apiangin ka thu an pawm thin tih kha a ni a. Tah chuan kan han thangharh ta a, a lo nuam hle mai a. Fate hian inchhung hi engtik laiin nge nuam an tih ber? Engtik hunah nge mahni inchhung hi nuam an tih ber? Nu leh pa thu an awih lai hi mahni inchhung nuam tih ber lai a ni. Nu leh pa thu hnial ṭelh ṭelh hian nu leh pa fa nihna ata bona a ni lo. Fa nihna a bo lo. Nimahsela nu leh pa thu hnial ṭelh ṭelh chu inchhung nawm lohna, mahni inchhung khur nuam lo tihna bulpui bul inṭanna, foundation, phumna a ni a. Nu leh pa thu hnial ṭelh ṭelh tunge mahni inchhung khur nuam ti ngai? Chutiang chiah chuan Lal Isua thupek zawm hnial ṭelh ṭelh ṭul lo tih leh zawm loh dan eng emaw dik hmel zet zet Bible thu hmanga kher kual vela theology dang chher chher chu Pathian thu zawm lohna, Pathian thu awih lohna a ni a. Pathian thu awih loh chuan Pathian ram hi nuam chi a ni lo. I nu leh pa thu i awih loh chuan in inchhung hi a nuam dawn lo ang hian Pathian thu hi i awih loh chuan Pathian ram hi nuam i ti dawn lo. Chuti ni si chuan tuin nge mahni inchhung nuam ti tih chuan nu leh pa thu pek zawm, nu leh pa thu awi apiangin mahni inchhung hi nuam an ti a. Chutiang chiah chuan Lalpa chu i nu leh pa a ni a. Lalpa thu i awih phawt chuan he Pathian ram hi i tan liau liau, i tan liau liau a nuam dawn a ni. Chu chu kan nghah, kan thlir, ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawi mawi ram rawh se tia kan au thin kha tunah hian hlat taka kan en kha hnai teah kan kiangah keimahnia. Kan kohhranah, kan nupaah, kan chhungkuaah a lo thleng ta. Pathian fakin awm rawh se. Chu chu ram ropui tak lo thleng tur kan nghah van piah an awm a kan tih kha tunah hian a lo thleng ta a. Pathian ram a lo thlen chuan dam lo an dam a, thlaphanna um bo a ni a, chu chu Pathian ramin a Suh chi i lalram lo thleng turina a tum ber chu mipui rah beh chhan chhuah a ni a. Suh chi i lalram a rawn thlen nasat poh leh mipuite hian zalen dawn a ni. Chutiang chiah chuan Pathian lalramina a tum chu Setana rah beh chhan chhuah hi a ni a. Pathian lalram a lo thlen nasat poh leh Setana na rah beh thutak fate chhan chhuahin lim ikin an awm dawn a ni. Chu chanchin tha chu kan hril zel ang a, he ram chanchin tha hi a tih kha khawngaihna chanchin tha tah khan a hmang miah lo, khawngaihna chanchin tha hi hril tawh loh tur tihna lam ni miah lovin Lalpa lo kal leh hun tur a chhinchhiahna a sawi zingah khan he Lalram chanchin tha hi a ni a sawi ni. He Lalram chanchin tha hi ram tinah hrilh kim a nih hma loh chuan Tiang khan tunah hian kan han hril ta i ek tan chu ni a, chatuan kawl a lo eng tan ta a, he kan khua, he kan kohhran pawh hi khawvelin a thlir anga a en bang thei lovang. Thutak harh number one kha, step khatna kha kohhranin a do nasa em em a. Kohhran kher lo pawn mitin reng Kristian thenkhat ten an do nasa em em a, kha pawh kha a hmin hmasa sa van neih hi ni tlat, a champion dawn tho tho tih tel lo chhandamna thutak harhna step khatna kha a la champion zel dawn. Chutiang ang bawk chuan tunah thutak harh tharna step hnihna, He thu awih kawnga chhan than harhna hi do a hlawh leh em em a, hei pawh hi a hmin hmasa sa van neih a ni tlat. Vanduai phei chuan tlawm laka do laklawh a awm ang a, a pawi thui viau ang. Flek flek maina a pui ri re khawp mai, pin ṭhek ṭhek tak a ni. Hang tham ngeih ngeih tak a ni. A piat khawp mai. Chhah nul mai a ni. A ril vak lo. A piat a ni. A nuam em em. Chutah chuan Bible chhiar a lo nuam a. He thu awih kawngah hian kan hmin miah loh chuan keimahniah hian hel pakhatna a awm ru, luhlul a awm ru. Chu mai ni lovin Bible chhiar chak loh mahni duh zawnga hrilhfiah lui inthiam chiah lo hi a awm. Paula lehkhathawn chhiar ila kan duh lai chang hi a tlem mai mai a ni aw. A duh vak lo nen hian Rom atang hian chhiar dun hi ka chak thei khawp a. Tik mark hi inpek siak nghauh nghauh mai la, chang khatna atangin a ni leh hei hi aw nang, hei aw kei tih. Keini chuan ti ta ila, keini chuan tih tawngkam hi mawi lo viau mai thei na inhnialpui hi awm ta ang sela. A vai hian kan duh thla vek dawn si a. A thlawhna chhandamna pawh Amen kan tiang a, tira u a tih lam pawh Amen kan tiang a, a tui dawn em. Min hnial tuan lo awm chuan a thlawn lampang chauh khan duh ang a, an tik tur hi vang pharh dawn asin. Keini chuan a thlawn a ni ka tih lam a ni lo, keimah a Krista awm hian a ti a ni tih lampang kha Amen kan ti thla zel ang a, tira u a tih lam pawh Amen kan ti zel ang a. Bible hi kan ta ngawih ngawih ang a, hel chakna lai hi awm dawn lo, hel telh telh, hel tlat mai, han zil ila, hnial tauh tauh mai, heh fual duai a, meng tal rulh rulh mai a. Kawng chhak lam hal tum ang to mai a han din reng mai te. Hmabak hi a eng lo e. Fa thu awi lo chu khati khan an awm alawm. Kan fa, kan tlangval te zingah pawh thu awi lo deuh chu han zil ila, tang tauh tauh a, han hau ila, tang tauh tauh a, heh fual duai hian meng tal rulh rulh a, kawng chhak lam hal tum ang to mai hian hma lam hun hi eng lo, a rilru dik lo a ni, a pian a kim lo pawh a ni lo. A pian kim sa kha a her dik lo a ni. Chuvang chuan Lalpan tih tel lo chhan dan a chang tawh zingah tunge hmuh a chak tih chuan a thu awih hi hmuh a chak ber. Hrilhfiah thiam ringawt a, a thu awih si lo hi a hmu chak vak lo. Thuthlung hluina thuthlung thar a hlim thla dan ngaihnawm deuh a hrilhfiah hrilhfiah phei zawi zawi a, zawm tur pakhat mah hmu lo hi Pathian hian a hmu chak vak lo. Chu ai chuan ka pa zawm seng lo mai la, rul seng lo mai la ka lawm em mai. Ka chak lohna ah min tanpui ang che, ka theih lohna ah min tanpui ang che tia Pathian duhzawng tihna kawnga kal te hi Lalpa chuan a tanpui chak em em a. Tute nge an puih thin tih chuan hma la, hma la hi an pui thin. Hma la miah lo chu han inpuih dan hi awm lo a ni. An rawn thutpui dawn che nge? An rawn mutpui dawn che nge? Inpuih dan awm lo. Hma la ve si a, chak si lo, hma la ve duh si te hi an pui thin. Lalpa puih i duh chuan Lalpa i chakna ringin hma ka la e ti la, chu chu Lalpa awm hle hle theih loh dan ber chu a ni a. Nangni Lalpa hriatpuitu awm teh u. Awm hle hle suh ula, amah pawh hi awm hle hle tir hlek suh u tih dan ber chu Lalpa nangmah rinchhanin i duh zawng ti turin ka lo kal e tih hi Lalpa che lo thei lo a siamna chu ni a. Thil i tihsual hian a nih leh a reng reng thu ah thil i tihsual hian Pathian duh lo zawng i tih hian Pathianin thiam lohna a nei ve em? Nge nangmah in thiam lohna i nei em? Tu nge ti dik lo zawk? Pathian duh lo zawng i tia thil i tihsual chang hian, i tihsual tum hian Pathianin a mawhphurhna a hlen loh vang nge nangman mawhphurhna i hlen loh vang nge? Tu vang nge Setana vang chauh nge? Pathian vang pawh ni lo a, keimah vang pawh ni lo a, Setana vang a ni ti ta la. Pathian chuan Setana chauh chu mi a vuak dawn. Setana chauh chu mi hlim lo hmel a hmuh dawn. Hnai lo ve. Setana chu a hran pah liau liauin a tan thim chhah mup leh khuar khurum leh meidil a khek sak sa diam tawh a. A hran pahin chawp leh chin in a vaw ve thawr thawr dawn lo. Ani chu chatuan hremhmun atan, chatuan atan hremhmun a khek sak sa diam tawh a, tunah Setana nil a kin lova, a duh duh a la bei thei a, a zalen a, dan a awm tlat, Pathian dan a awm tlat. Chuvangin ramhuai hnawhchhuah te pawh hian khamah te kal turin thu pek mai tur a ni. Nang ramhuai tunah meidil ah kal rawh ti si. Ui, nang ai hian ramhuai hian a hre si a, a nuih zat lutuk palang che. Kan kal hun a la ni leu a ti ang chu. Nang hi Isua hming te mi han hau ve a, mi kal tir tumna kha a ni lo a nia. Ramhuai hian a nuih zat lutuk hlauh dah ang che. Ramhuai Tram an ni bil a kin lo. Nakinah chuan leilaw tan khung anga Setana leh a tirhkoh te vaiin meidil ah an kal dawn a, chumi hma chuan min bei thei turin. Zalenna an tan Pathianin a siam sak tlat. Chu chu hneh thei turin nangmah hi Pathianin thil tih theihna a pe leh tlat che. Khati khan Pathian dan chu awm. Pathian dan i hriat loh chuan a ramhuai te i hlau anga, i hlauh loh vek pawn meidil a kal tur te ni tir vel anga, an duh teuh lo mai. An duh len kal anga, an mahni an duh lo ang, an hun a la thleng lo va. Le, a eng pawh chu lo ni sela, thil i tihsual hian thiam lohna engmah i nei lo maw? Pathian thiam loh vang maw? Pathianin a duty hneh loh vang maw? Chuan Pathian hian hau thei tur che leh rorel thei tur pawhin dikna lal tiang a lek thei miah dawn lo asin. Engtin nge Pathianin chutiangin ro a rel ang? A ni dawn lo. Pathian chuan a hmangaih che em em avangin thil tih theihna leh thuneihna a pe che a, a thu zawm apiangte hnena hnehna pek hi chang la, thang harh la, a thu awih la hi a duh ber a. Pathian thu i awih loh hi tunge? Pathian thu i awih hi ti zawk teh ang. Pathian thu i awih hi tunge hlau ber? Setana a ni mai a. Tunah chuan hei thu awih chak an lo tho ta suang suang mai a, a lawmawm tak zet zet. Pathian mi nih hnu rau rauah chuan eng hi nge hreawm leh peih awm lo ti tai la, Isua hmel hlim vawi khat mah hmuh ve tawh ngai loh hi a ni a. Chanmari Chaltlang Road-a kan awm laiin Tukverh ah ka dak a, a hmuh theih zawng kan thlir a, Seven Day tlang te, Zo tlang te, Chhang ur kawn te, Luang mual te, Zo nuam te, Zo hnuai te, Rangva mual te lo lang a, Chawnpui lam te, Kanan thenkhat te lo lang bawk a. Khung zawng zawng khu. Motor pawh sum pawh ram pawh in pawh vai khuan nei vek rawh. Nimahsela, Isua hmel hlim i hmu ve tawh ngai lovang. Min ti ta se. Angin ka han suang tuah a. Tha hi zai rawih rawih mai a ni. A ho lutuk. Isua neih ka duh zawk rohlu ber aiin. A ta nih ka duh lei sum zawng aiin Isua hmel hlim ber hmuh tawh dawn loh chuan bike rawng thar a original rawng thar hlarh te hi a hlui tlat. Kan filter tui filter han hun thar ve fai deuh te pawh hi Kan pangka lei thar han hun thar, kan fridge hun thar lei thar te pawh hi nupa kan intih thiam lo a, ka inhau a, pa fa kan inhnawh chhuah rup rup hi chuan an thar sur sur chung hian an hlui tlat. Khawvel hi a chul. Parda inthen vel dan te hi a hmuhnawm lo. Chhuat ngap te hi hreawm zual. Tui bucket a tui khai ngai, tui dah ngai, tui awm lo te hi a ruak zual bik. Ni danga awm lo nen a inang lo. Tui pump ngai te hi ni danga tui pump ngai nen a inang lo, a hrehawm. Chuvangin nuam kan ti hi hmuh theih a ni lo phawt a, chhungril ah a intan phawt a, chu chhungrila nuam intanna chu thuawihna ah hian a innghat a. Chu thu awih hreh em em tur chu i ni lo mawle. I phuah chawp ve mai mai ni. Thu awih hreh tur hi i ni lo, i phuah chawp mai mai ni. Hmin rawh, hmin thei ni, hmin turin nangmah khan dah belh ngai awm lo. Thu awih theihna hi i nei reng. Pathian in a dah kim vek tawh a ni. Isua neih ka duh zawk, hmingthanna aiin. A tha lama hming than te hi a nuam a nia aw, a nuam ngawt ang. Mahse, Isua neih ka duh zawk hming thanna aiin, Isua neih ka duh zawk chawimawina aiin, min min chawimawi vut vut mai, min min chibai luai luai mai, an khawtlang, an khawdai, an khawdai lungrawnah, kawtchhuahah, lungdawhah min lo hmuak se, par thi te min awrh tir sela, Min chawimawi vut vut sela a nuam ngawt ang. Mahse, chu chu Isua zarah neih ka duh. Mahse, Isua ai chuan ka duh lo zawk. Chu ai chuan Isua ka duh zawk. Isua zarah chuan neih ka duh e. Mahse, a Isua ai chuan ka duh lo zawk. Isua neih ka duh zawk rohlu ber aiin, a ta nih ka duh lei sum zawng neih aiin, chung zawng zawng hlimna lo awmna chu Isua kan neihah mai ni tawh lovin a thu awiah hlimna a awm a. Chu Isua thu awih tur chuan, Lal Isua thu hi lo awih ve tawh rawh u, Pathian thu hi lo awih ve tawh rawh u, aw nangni chhungkua te u, in chhungkua hian Pathian thu hi lo awih ve tawh rawh u tiin tluangtlam deuhin kan inngen a ni a. Pathian thu awih tura infuih hi enge a pawina? A pawina awm lo mai ni lovin chu chauh chu kan inhrilh theih. Kan inhrilh tur pawh ni mah zawk a ni. Piangthar hnenah chuan Ramzau taka lal ber ni mah ila, sual thunun ka nih si chuan Ramzau taka lal ber ni mah ila, Ramzau taka lal bera thut ai chuan sual thunun ka nih si chuan Ramzau taka lal ber lal thutthleng a thu ni ila, sual ina a thunun ka nih tlat si chuan Awmzia nei lo, nun hian awmzia nei lo. Chuti ni si chuan, chu kan Lalpa Isua thupek awih tur chuan kan inzirtir a, chuta a thupek awih tur zinga thawhhlawk ber, A team zinga number one zinga pawimawh ber chu a ber te zinga mi, A team zinga mi chu niang chu tawngtai rawh tih hi a ni a. Kan tawngtai tlem em em a ni. A tawngtai tam ber pawh hi kan la tawngtai tlem a. Chuvangin keimahni dinhmun mek theuh atangin hei aia tam kan tawngtai a ngai. He kohhran leh he khawtlang hi engtin nge Lalpana hual him anga, sual lakah engtin nge tihchhiat loh a nia nga, hnam dangin min awp beh loh theih dan tur ber tih chuan tawngtai hi ni tlat. He biakinn hi mittuiin a bual chhung chu tu salah mah awm ngai lovang. Chuvangin tawngtai mi kan pun a ngai. Tah chuan eng zirtirna pawh ni sela, zirtirna tha leh zirtirna tha lo kan teh ve dan tur chu, chu pa zirtirna chuan a haw hnuah tawngtai mi a hring pung em? Tawngtai mi an han sawt sawt em? Tawngtai mi an rem a an mit selh selh em? Tawngtai mi an pung tulh tulh em? Chu zirtirna chu engti zawnga zirtirna pawh ni rawh se, a rah chhuak hi tawngtai taihmak Hring a nih a ngai. Bible zawrhna dawrah, book room-ah Bible a kam duak duak tur a ni. John Wesley-a ten rawng an bawl tak tak mai chu e khai. England ramah Bible book room-ah Bible hi a kam duak duak mai a ni. Bible i lei dawn te hian He lamah a zat ka hre lo a, khu lama a man tlem ber chu 150 a ni a, tluang tlam ber a chhunga thu a inang reng tho alawm tiin lungawi vel mai mai suh. Bible te hi ngam huai rawh. Jacket manah, pheikhawk manah, Khulam pawisa in kan sawi mai nge? Pheikhawk pawh cheng 3000 man kan lei ngam a, jacket pawh 5000 man kan lei ngam a, Bible kan han ngam huai lo lutuk te ka thik thui chhe tlat. A chhunga mi a thuam inang reng mah sela midang i pek tur chu duh leh 150 man chi pawh pe la ka ngaithiam. I ta tur ve liau liau hi chu A man tam ber pawh 900 vel a ni mai a, 600 man te 700 man te. Hei hi 760 a nia, a lek a nuam a, tin 900 man ka va zawng a lo awm lo va, ka zawn laiin ka pheikhawk man aia tlem ka keng hi a na hi ka ti tlat. A awm rih miau lo va, a awm zinga man tam ber a ni rih a. Chuvangin Bible manah te hian inseng huam ve la, inchhungkaw inkim hi chu inneih ngei ngei a ngai a, mikhual pawh inkep ngei ngei a ngai a, i lei zel anga remchangah i lei zel anga, remchangah i lei zel anga, khaw dangah te i thawn anga, chutiang rilru chu put a ngai, mahse kha chu rem ni dangah zahnim bik atan chuan Tawngtai rawh tih hi. Nikum khan, kum in khan nge nikum khan a ni tawng chu, U Thara tawngtai inkhawmpuiah Korea ah a han kal a, khawchhakah Korea ah Baptist Pastor a nia Baptist Kohhranah khawvel pum huap inkhawmpui a ni a. Mahse rawngbawltu nih tling Pastor Evangelist Missionary khatiang nih tling tha chauh kha a ni a, ropui khawp mai. An kohhran member kha singkhat sang thum vel an nia. Thlenhlimah zanin chu tawngtai inkhawm zan nia in hah awm sia lo kal lo mai rawh u, in peih leh lo kal tho ula an ti a, peih tha ve an ti an va kal a. Tunlai chu zirlai te an zir a, an exam a, inkhawm kan tlem an ti a. Tawngtai inkhawm a kal kha mi sang riat khai. Tawngtai inkhawm mai mai a kal kha mi sang riat. An kohhran hi lo nung lo chi hi lo ni lo. An han tawngtai tak tak mai chu rangva inchung hniam te a rial leh ruah tam tawk rawn sur anga ri huau huau ang hi ni mai. A ri chur chur a ri huau huau a. Nau an puah a, nau nau puak tur nei te chuan chhangchhe chhangchhe an rawn kal a. Chutiang chuan mi hian lo tawngtai a. An pastor chuan a tawp a. Fuihna thu a sawi chuan rilru hneh hle mai a. Nangni rawngbawltu te u, pastor te u, evangelist te u, missionary te u, nikhatah darkar nga tal in tawngtai dawn loh chuan in hna tang hian bang mai rawh u, Pathian pawhin sawi mai mai, Lalpan engemaw tak hna tha tak, Thiamna mistiri lam emaw engemaw tak hi a lo pe khiau ngei ngei ang che u, inhuang lo turin nawr a ni, a ti. Darkar nga tal, a ti. Ani chu darkar 15 tawngtai. Chuan Zaina rawn inkhawm te hi chu mi pangai, layman kan ni hei mi pangai hi kan tam ber a, chuan chuan darkar nga kha chu phut ve chuang lo turah ngai ta ila. Rawngbawltu chin rual kal khawm kha a nia. Chumi zemil chuan engmaw te te hniam thei ang berin darkar khat tal atang hin han in tuk ru ve deuh dawn teh aw. Tah chuan Thesalonika thawn khat bunga chang 16 17 17 na chauh te hi bang lovin tawngtai ula chang 16 na lawm fo ula Chang 17 na bang lovin tawngtai ula tih hi a awm a, khata bang lovin tih kha. Amen tawh lovin, chaw pawh ei tawh lovin, mu tawh lovin tia bang tawh miah lovin tihna lam angin a lo ngaih thei a, chutiangin a ni lo. Khami tlukpui chiah kha anmahni Greek Bible-ah chuan Luka bung 18 na mi hi hrilhfiahna a ni a, a in ang chiah beidawng lovin an tawngtai fo tur a ni tih hriat tir nan he tehkhin thu hi a sawi a tih kha hmeithai pakhatin chuti kha ti a phuba la turin a rawn ngen a rawn ngen a rawn ngen a, a ngen char char avang khan he hmeithai lo kal fo hi min ti herhrep dah nge tiin phuba chu ngen sak ta. Kha kha beidawng lo a rawn ti tluk tluk kha a rawn sawi chhuak duh a, tin khami bung hmaah khan Thiana, ka khual zinin mi rawn tlawh a, a hma hlui tur chhangper ka nei si lo va, chhangper pathum in puk tir rawh a rawn ti a. Ngawi rawh, tunah chuan zan rei tawh kawng pawh khar a ri tawh a, ka fate ka kiang an mu tawh a, thovin ka rawn pe thei lo a che, a ti a. Nimahsela, a thian a nih avangin va pe lo mahsela, a dil ngut ngut avangin tih kha. Dil ngut ngut. Beidawng lovin, chumi beidawng lovin tih awmzia tak chu kan tawngtai thupui hi dam lo a nih chuan entir nan a thih hma loh leh a dam hma loh kan tawngtai kan tawngtai anga duh loh thil thlan loh zawk a lo thi ta a nih chuan. Tawngtai ngai tawh lo chuan a la dam miau loh chuan tawngtai zel a dam thleng a tawngtai kha. Beidawng lovin tih hrilhfiahna chu nia. Keini ho hi kan beidawng hma em em a. Tah chuan Rom bung 12 chang 12 sentence hnuhnung berah khan tawngtaina kawngah chuan tawngtai fan fan ula a ti a. Tawngtai fan fan ula. Tawngtai fan fan a nih chuan insum zo lo khawpa mi rawn tawn puak hahchhiau chhuak kan insum thei thlawh lo a kan hahchhiau ang a, tawngtai tura mi rawn thawk tu awm tan lak pawh ngai lo a insum beh theih rual lo a mi rawn thawk tu awm a mi rawn thawk tu awm avanga tawngtai ni ta sela fan fan tih hi a ngai lo. Chak tak phur taka mi rawn thawktu a awm reng rengin, nuam ti taka mi rawn thawktu a awm reng rengin kan tawngtai fan fan a ni ngai lo. Rilṭam taka chaw kan eiin kan ei fan fan a ni ngai lo. A nih chuan helaiah chuan fan fan hi a hmang tlat. Fan fan hi a hmang tlat a nih chuan chak loh tuk, beidawn deuh tuk, Peih loh zan a awm dawn a, chutar fan fan chu mihring hlui tan lakna anga i ngai a nih chuan Paula nen hian inleng dun thei vak lo vang. Paula chuan ti fan fan ang aw tiang a, khai mihring a tan lak ka peih lo i tiang a, a nih tak chu nang Solomah kei helamah kei tawng phila ah nang Carmela a ti mai ang a ni lo le. Kei Carmel-ah nang tawng phila ah i ka lohna zawk zawk a ni mai, khatiang ka thurualpui peih lo che, fan fan pawh peih lo, fan fan pawh mihring hlui atan lak i tih zel te chuan i ka thawhpui thei lo che ni e, min hrethiam lo ka kal mai aw, khawngaihin aw nih phawt aw a ti ang che. Paula nen in thawk dun thei lo ang, fan fan. Nikhat a darkar 15 han tawngtai teh reng chu tawngtai fuh tum hi chu ngah ngawt ang. Tawngtai vak vak, tawngtai tam aiin tawngtai fuh a pawimawh zawk tih hi sawi dawn sela ani hian sawi thei tur ber chu niang a. Mahse tawngtai fuh tur hian Nikhat a darkar 15 tawngtai na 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 chuan eng pawh se hnial rual loin keini ai chuan Pathian chu Yuna chuan Pastor Yuna chuan Korean Baptist Pastor chuan keini ai chuan Pathian chu a dawr pawp zawk rih chu nih hi. Eng ang pawn inzirtir ila tu zirtirna hi nge tha tih chuan Pathian be pawp thei zawk zawk zirtir dan hi zirtirna tha chu ni mai. Eng pawh ni sela, hei hi mite i zirtira tha tak hi amaherawh chu a theih dan i zirtir tel hi chu ngai ve khawp mai. Tawngtai fuh a pawimawh tih hi i zirtir anih chuan tawngtai fuh dan hi i zirtir tel tur a ni. A pawimawh zawk thu zirtir ringawt chu i ti luhai tawk vel a ni. Tawngtai that chhia i chhuah tawk vel a ni. Sapel tura chhuah zin ut ai chuan kah fuh a pawimawh zawk tih hi a thu a har ka ti khawp mai. A kah fuh tur hi mi rawn pe mai sela rawn rawn kai sela. A zia zia awm a, kha chu kan lo kah fuh ve mai tur nan Pu Tawnga hi a awm a. Phai dung leh phai zau hi ṭiau kamah hian kan nei ve kan khua hian a lawi la teh kha ṭi riau mai a, a kawlh deuh reuh leh nghal a, a um rei tawh lutuk a man thei si lo va. U Lalmuana'n thlam nam thlakah lo thu thluang duai mai a, tawlh hma leh a a khup a chin ke lam Then lo then lah lah mai lo lo thut hahdam siai siai a. Pu Tawnga chuan, Lalmuan khawngaihin mi rawn pui teh, hei ka lawi hi a kawlh deuh tlat mai a ṭi lutuk, ka man thei tlat lo, min lo pui teh a, khawngaih takin ka chau tawh em mai a ti a. U Lalmuana chuan, Rawn kai chho rawh ka lo man ang a ti. Khatiang chiah kha a ni mai. Lawi um um aiin man hi a pawimawh zawk han tih te chu a man dan hi lawm pawimawh chu a nih chuan darkar tawngtai fan fan a lan chauh a tawngtai ai chuan tawngtai fan fan hi chuan Pathian an dawr pawp zawk ngei ngei dawn a ni. Chuvangin Bible zirtirna pawh a ni. Bang lovin tawngtai ula a ti a, tawngtai fan fan ula a ti a, tawngtai fuh dan thuruk pakhat awm leh chu sual ngaihdam dil chungchang thuah Marka bung 11 chang 25 naah tin tawngtaia in din hun apiangin tu chungah pawh thupawi nei ang ula. Tu pawhin in chungah thupui nei se. Ngaidam rawh u. In pa vana mi pawhin in bawhchhiatna te a ngaihdam theihna turin. A ti a. Chu chu tawngtai laia. Mitthla lang tur pawimawh. Ngaihdam tur i neih phawt chuan i tawngtai hmain i ngaidam tur a ni. Tichuan i tawngtai fuh dawn a tha em em bawk. Tawngtai. He Kohhrana lawiah hian. Pathianin a thahnem ngaihna leh hmuh hnem a duh em em chu tawngtai mi hi rawn hmu hnem se duh a. Tawngtai taima tura infuih hi Paula zirtirna nen a inkalh lo mai ni loin a inmil chiah a ni. Rawmbung 12 chang 12 tlar tawp ber dawttu tawngtai fan fan ula. Tawngtaina kawngah chuan tawngtai fan fan ula, thlarau kawngah chuan that thahnem ngai ula, taimak kawngah chuan that chhe suh ula, beiseina kawngah chuan lawm ula, hrehawm tuar kawngah chuan chhel ula, a rawn ti thla duan duan a, a tawp berah khan tawngtaina kawngah chuan tawngtai fan fan ula. Chuvang chuan fan fan a nih chuan hul tuk, that chhiat tuk, peih loh tuk, peih loh ni, peih loh tlai, peih loh zan a awm dawn a ni. Hahchhiau chhuak kan insum thei thlawt lo a, kan hahchhiau thuai thuai anga mi rawn thawk tu chauh a awm huna hahchhiau khatiang chiah a tawngtai mi rawn thawk awt awt a, loh theih lo a tawngtai chauh kha kan pawm dawn a nih chuan tawngtai ri hi khat ngawt ang. Tawngtai hi kan vang ngawt ang. Chuvangin beih taihmak a ngai a ni. A reng reng thuah sawi leh sawi hnu ti zel ta ila, Lalpa chuan a thawk a ni, a thawk a ni. Tawngkam lar tak pakhat chu aman min thawh loh chuan tih hi a ni a, a dik chiah a ni. Lalpan a thawh loh chuan tih ngaihna a awm lo. Mahse Lalpa zawk hian a thawk em tih hi zawt let ila, chhanna chu thawh loh lai a nei lo hi ni tawp mai a ni. Ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei tura nangmahnia thawktu chu Pathian a ni si a tia a sawina chhan kha engvang nge? Philippi bung hnih chang sawm atang khan changkua chang sawm sawm 12 13 khan chhiar chho ta ila. Ka unau duh tak te u, thu inzawm fo ang khan ka awm lai chauh a thawk lovin chu thu inzawm a ti, thu zawm a sawi. Ka awm lai chauh a thawk lovin tuna ka awm loh hlan hian thawk zawk mahin hlau leh khur chungin inchhandamna chu thawk chhuak rawh u, thawh chhuah pui rawh u. Chuan rawn a hnuaiah a dawttu ah chiah khan a rawn ziak chhunzawm ta. Thawk chhuak rawh u ka rawn tih hi a ruma charin ka rawn tir ngawr ngawr che u pawh ni lova tih an han hrilhfiah belh ta ila kan hriatthiam theih nan chauh Pathian thu kan belh chhah hrim hrim lam ni lovin kha a tawnga kha kan hrilhfiah duh vang zawkin ka awm loh hlan hian thawk zawk mahin hlau leh khur chungin nangmahni chhandam chu thawh chhuah pui rawh u. Engvangin thawh chhuah pui ro ka tih chhan che u maw? Ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei tura nangmahnia thawktu chu Pathian a ni si a. Chu ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei turin nangmahni a thawk a, chuvang chuan hlau leh khur chungin chu chu thawh chhuah pui rawh u a ti a. A thawh vang zawkin thawk turin a tir a ni. A thawh vang zawkin thawk turin Paula'n a tir a, chuvangin min thawk a ni tih hi i awi ang u. Awi tur dik tak a ni e. Chuvangin Zainah pawh hian ama lawm zawng chu enge ban hla kan ti mai ang chu. A hnial vel lo mai u, Lalpa fak nan tih vel kha ti lo ila, Lalpa fak nan a lam an phuah vek a. Ban nan ban hla, Lalpa fak nan ban hla kan sak leh hunah ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei turin nangmah khan kut zung chal tiatin emaw, hriau tiatin emaw, ban rek tiatin emaw, engmaw tiat tal hi chuan a thawk che tihna a nih chu. Chuvangin i tih theih tawk i ti ve aniang chu awm chawrh chawrh kha chu i tih theih tawk awm chhun chu ni bik lovang. An zalen i ni, i zalen em em tu min mai mah veng suh, inkhua nih hi mikhual anga lo awm vel a ngai lo, mahni khua ania khawtual kha i ken vak ngai lo, inkhua ania. In ta nia, in khuang chawi na nia, nang khuang chawi pa fapa i nia, fanu i nia, in ta nia, mahni khuang chawi nia zum thei ang ber an lo awm te chu a tha lo. Chuvangin kut i beng tawr tawr ang awm hunah phar anga tianga lam tual te hi chan loh rawn hlau la tikhanin dam khawpin zang hawk khawpin Riam takin, lungsi takin, lungni takin, lungkim takin chungah te chuan i tiang a, ama lawm zawng atana tih tum tur leh bei turin nangmah a thawk si a. Chuvangin engpawh lo ni sela, thupek zawng zawng zinga thawhhlawk ber pakhat thupek hi a tam em a, chung zinga pakhat chu tawngtai rawh tih hi ni ta a. Chuvangin i peih emaw, peih lo emaw i tawngtai ang, pakhat chauhin a tawp ber nan. Zaina tan bik a tawh berna tan. Tui kual a kan awm laiin tunah chuan Pathian zarah kan kan nuam ve deuh tawh a, retheih lai chanchin sawi hi hrehawm a, a chhan chu hrehawm dan riau hi a awm ve. Tunah chuan khatih lai aia kan lo retheih tawh loh, Pathian zarah kan lo retheih tawh loh deuh vel avangin sawi ta ila. Kan unau chauhin kan awm a, kan rethei sia, miten min ngai ve kan khua ten an rawn zin chang pawh hian Aizawl an rawn thlen chang pawh hian kan ina thlen ve hian duh. Mahse an rawn en vel a, an inthlahrung. Kan inchhung an han hawi vel hian an inthlahrung tlat a, an thleng ngam lo a hreawm thei khawp mai. Kan thawk a, kan ei khawp kan hmu ve tawk tawk thin a ni. Chutih lai chuan Home Crusade te pawh hi mi min ko ve pheuh pheuh tan a, mahse awl ni leh kar ka ngah mai. Chumi ni pawh chu, chumi kar pawh chu ka awl khawp mai a. Tul miau chuan chhuan lam hi tha ve ka tul a, ka tawngtai hman lo tih khan tawngtai loh rau rauah pawh khan inthiam theihna hi la awm ve a. Chhuan lam awm si lo, tih tur ka nei lo, ka hman a ni tawngtai kha, ka hman em em a ka peih lo a ni. Tah chuan engemaw bucket te reuh te lei ngai hi ka nei a, bazar a va ni len leh mai mai kha ka rilruk a. Tawngtai hi beitu hi nei thei khawp mai a, hun awl neih loh leh hun awl ka nei lo kan tia. Hun awl neih lutuk leh hun awl a tam tho khawnge kan chhing sek emaw, hmun kan hawl leh lawk emaw, kawngka kan khar lawk emaw, hei ka thil tih lai hi ka la phiar lai hi kan zo lawk emaw, hun awl a tam tho a, a van duai khawp mai, a khawngaihthlak khawp mai tawngtaina hi ve bawk a na. Tichuan. Ka chhuak a bazar kal turin step thui deuh ka lawn chho va, kawng pheiah ka kal a, chuan ka rilruah step ka kal chhoh lai khan ka khup nemin ka kal chhoh kawih kawih lai khan. Khawvel thilah, taksa thilah pachhe bawk, thlarau lamah pachhe bawk. Khawvel thila rual el tur chuan sum lu tam tawk nei a ngai a, pianphungah rual ban ve deuh te hi ngai bawk a. Ka tan tih ngaihna a awm lo. Thlarau lama han pachhiat hi chu aw, a va han zahthlak em. Thlarau lama pachhe lo turin sum lu nei ngai lo va, tawngtai a ni mai a. Ka bazar tha hi tho lo rawih rawih a. Khawvel thil a rual el tur chuan sum lu tam tawk te nei ngai ka tan ti ngaihna a awm lo. Khawvel thil a rual el tur chuan a ngaihnam lo. Thlarau lama rual el tur chuan rual ka el thei reng. Inelna thianghlim, intlansiakna thianghlim ka bei thei reng. Ka tawngtai hi tumah min dal lo. Ngante ka tawngtai lo. Hun awl hi va zah awm ve. Thlarau lama taksa lama khawvel thil taksa lama pachhe bawk, thlarau lama pachhe bawk nih hi ka va han hmuhsit awm ve aw. Hausa chu lo tawngtai that chhia pawh ni se hmuhsit awm lo deuh e. Kei rethei, taksa lamah rethei, thlarau lamah pachhe bawk chu ka va han hmuhsit awm. Tawngtai turin ka let leh ta. Ka hnih vel tawngtai that chhiat tawh chuan tawngtai leh taimak mai hi lo awl lo khawp mai a. Thing thi a ka hul khawp mai a. Thenawmte nena plywood a inpindan bang mai dan mai hi kan nia. Chulai chuan deck tape hi kan nei ve a, ka tawngtai ri an hriat theih loh nan, ka thusam vel an hriat theih loh nan ka ti a. Chuti chuan kan cassette neih zaipawl ho kha khatih lai chuan a khui pangngai tak tak. A inzial, a khui khami a vir chi, a ril kan tih ang kha a la ni a, chuan. Vawi side A hi darkar chanve a nia, side B hi darkar chanve a nia, darkar chanve tawngtai kan zir phawt a. Pathian hla kan play tluk tluk a tikhan ka tawngtai a, chham tur pawh ka hre lo, a rilril pawh ka dap lo, mihring hming ka hriat hriat ka mitthla lo lang lang kha ka tawngtai hmiah hmiah a tikhan lo nuam tial tial a, tuk leh ah chuan darkar khat kar a tuk thumna ah chuan chhing chung te khan ka let rup rup a. Darkar khat ka tawngtai theih nan. Lo thei ta mai a, chuan cassette hnih kha chu darkar hnih a ni mai a. Chutiang te chuan exorcise kan lo la mawle. Chuvang chuan a awl lo a ni, fan fan hi a ngai ni, fan fan. Chuvangin tawngtaina kawngah chuan tawngtai fan fan ula, beidawng lovin thing chu an ti. Tawngtai an tehkhin dan ber chu thing chu a tluk hmain kit rawh tih kha a ni a. Kawmchhak pa leh kawmthlang pa in lo an vat a, kar khat an vat a, tuk tin hreipui an tat a, chawn ei zo ve ve, an thlan an tla ve ve, hreipui a bil ve ve ziah, an hah ve ve ziah. Kar khat hnu an va en dik chu kawmthlang pa chuan ṭin chan ve ai tam ṭin khat hmun a lo vat duai tawh mai a. Kawmchhak pa chuan kung khat mah hi lo kit tlu lo va. A chhan chu pakhat mah ki tlu lovin kung khatah vawi khat a chek zel a, tlu lovin, tlu lovin, tlu lovin, tlu lovin an lo a thing zawng zawng kha a lo chek kim vek a. Tikhan hlai kung lianpui kha, fah kung lianpui kha dik. Evangelist ke tluanga class la hahdam chawl exercise la boruak hnah chung lama mi a khik ang deuhin khiah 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 a ti ang deuh a ni ang chu khiah khiah le. Chutiang deuh chuan beidawng lovin tih chu a tluk hma loh, a thih hma lo emaw entir nan Jonathana kan lo tawngtai ta, cancer a thih hma loh kan tawngtai ang emaw a dam hma loh. Beidawng lovin chu chu a ni ta. Jonathana khawsik, Lallianmawia, Luna, Ramthanmawia, Pumna an tawngtai a. Jonathana cancer dik. Ramthanmawia pumna dik. Lallianmawia luna dik pakhat mah kih tluk kan nei lo va, chuai chuan tluk hma lo a tluk ve leh zing tawngtai inkhawmna pawhin lawmthu kan sawi zel ang a, lawh nizan nimina kan thupuiah khan lawmthu sawi theih awm em? Awm, a dam ami? Aw dam. Lawmthu sawi a ni leh. Khatiang te kha tawngtai bu ah mumal takin kan tih chuan kan tawngtai hlawhtling anga beidawng lovin, bang lovin, bang lovin. Tluk hma lo. Malaysia an khawpui laili ah khian Christian Chinese hovin biakinn an dil a, e khai an dil atanga kum 20 na ah an hmu nih chu. Kum 19 na chuan an beidawng tawh hle lam a ni lo. Kum 19 na chuan an phur tawh a ni a. Chutiang chu ni mi chu. Keini chu thla thum vel a nih hian ah Lalpan rem a ti lo niang. Lalpan rem a tih leh tih loh hi kan hre hma thei em em mai ni. Keini chuan Krista rilru kan pu hi kan ti thang tawh bawk a. A tawih lo tlat. Lalpa tan tih te pawh hi a vuahna vual te tih damin kan awm ta tiin an dam thun puang a, vawi 1000 te vawi 2000 te an chham a, an dam a, Pathian mal a sawm a, ini luna ve tluk tluk a, a vuahna vual te tih damin kan awm ta, a vuahna vual te tih damin kan awm ta, a vuahna vual te tih damin kan awm ta, a vuahna vual te tih damin kan awm ta, Lalpan rem a ti lo nih hi. Le. Uai. Khati kha zainah kan sawi thei tawk ni sela, Lalpan a.